February ni som sang ni som ni paruk thole ni ania bazar thir tu te chibai ule Tesla hu tu pale khovela pa hau saber Elon Musk chuan sex offender Jeffrey Epstein abum tok mai chia te chuan nun ti chetu te ming puang zar turina fuya ko ta khinan lo wanga thu dik puang chuak ngam lo te chu hlau lo pen chuak tura fuin ko tan kalna sen so tum sak tur thu a soi Marxian conservative commentator Matt Wilson exa post siama chan le na he thu hi sain thu di kan soi chuwa wanga khin te chu an sen so ka tum sak vekang atiani Wilson Super Bowl fakna video an ti chuwa World Without Exploitation Paul in Epstein le thurol puiten an bum chu mai chia te thu soi chu exa posa he video hian mai chia te chuan America mi puite chuan lama ding turin an soma US Attorney General Pam Bondi chu Epstein files a lekha poimo dangpo mi pui mu thei tura tang zar zel turin an phut thu an soi boka he video hian kumsang ni le sompanga November ni sompakwa Epstein Files Transparency Act pomani thule tuna hian file makta duai thumvel mi pui hriata puan zar lo ala om ni in tarlana ni puan tongin Epstein Files a hian ma so hming po hi alang ve ani heti la hian Epstein Files hian US sarkar po ngong na hle ti kan soi to a British Prime Minister Keir Starmer Chief of Staff Morgan McSweeney ban dante US Britain palai Peter Mandelson an ruat dante po aron lang chiang zela hei wanghian British Prime Minister Starmer po bang mai theidin muna ding meka UK Labour Party chung kwa boruak rit tak om meka party chunga Starmer du lo tu te chuan Starmer hi thutluk na siam chungchanga an soi sel lian meka ni tunkar hian Labour Party parliamentary meeting an nei dona heta hian Starmer hian party MP te chuan an chachu ngei be se ania karma sani nga ni khan Starmer hian Mandelson a chungchanga hian ngai damadil to a heti la hian ep tu party ten prime minister atanga bang turin an phuta soitongin Labour Party chunga ngei po ma soi sel tu anom to ani Starmer hi politician mai baka UK sarkar noe nathok pol sang point an soi sela Fire Brigade Union General Secretary Steve Wright Peichon Starmer hi bang ngei tur nia hriat thu a soi hialani Labour MP te hian Starmer hi du lovin bantir tumta se kalphung fel takan neya MP mun lia thena mun khatten an pom tlan thei Prime Minister candidate an rotanga an party chunga Prime Minister tur thlangin vote an thlak dona MP ten an du lo chuan Prime Minister hi ama aban kher ngai lovin thlak thei ani ti na ni chu tuna hian Britain a chuan Starmer thlak tu turan rin te po media te chuan an tar lang sup to ani heti la hian Keir Starmer hian a thutluk na dik lo wanga ngai damadil to thu sain bana tum lo thu chiang takin a soya ka thin tirim tu ber chu thil thati nan le nun phung thak danglam nan politics hi man turani ti kan ngai tu talo lutuk hi ani atia voina tang hian malam panin kan kal zelang atibok Iran chuan US ne na inbiang nan nei meka rot na thar nein US in an frek nan hli vek chuan an uranium thlit fim to chu pol dal len tum thu an soi Iran Atomic Energy ho tu pa Mohammed Eslami chuan min frek na zongzong an hli chuan uranium 60% a thlit fim to hi pol dal le ni angati ni in Iran Official News Agency IRNA chuan an tar langa uranium thlit fim to sa hi thil dang ne na chopolin enrichment level ti niam le theiani nikum jun tha US le Israel in Iran nuclear mun ten bom sakma khan Iran hian an uranium chu 60% thlengin an thlifim to a kumsang ni som panga US le Iran in rem na chuan Iran hian uranium hi 3.67% aya sangina enrich turani lo tiania he in rem na thu thung hian bo chena sa hlea hei wang hian US le khothangaram te chuan Iran hian nuclear ral thuam siamatum ni in an soya Iran chuan an phana saviawani heti la hian Iran in 60% an enriched to uranium kg zali zati khoi ange omti hriat ani lova US President Donald Trump chuan Iran hian uranium hi thlifim to lo hrim se atia chutiang tur chuan hma la mekani Iran hian an nuclear program chungchanga in biak na nei meka in pha hniam an hre talo ni in langa US official te hna po an nuclear program ti topin nikuma rot na om to sa angin Middle East mi hausa intel khom te nuclear power siam chua in man trom dan zon ni se ti chuan soya kumsang ni le som panga nuclear deal an siaman ti dan angin Russia hna nuclear enriched to sa te pek main rem ti ni in soi ni boka
hei bakah hian Supreme Leader Advisor Ali Samkhani chuan an uranium 60% a thlit fim tawh chu 20% a tih hniam a lo rot tawh bawk ani heti lai hian Iran mipui tam tak chuan Iran International News Agency kal tlangin US President Donald Trump chu lekha an thona Iran thu nei tu te chu betawh lo turin an ngen nimina Iran International in an talan dan chuan US in Iran an bia hian Iran ramaro rel tu ten pomna lan tirani an tia Iran mipui te tanpui tum sia Iran mipui te laka tharum tho ching te bele sia Trump hian pua Iran mipui te chani tum lai kan hmel ma te bele si hi enge omzia hemi te bia khian obbe na ti rei mai mai ani an ti ani Iran International in message an dona chuan he sa kho pui thiam lalna sarkar bia khi kholaya thalai tha tak te thisen rana dik takani ti te oma he sarkar sual tak pai thak tum hian kholaya kan chuaka he sarkar nena in bia khi mipui te thisen thalna ni ti te om boka zalen nai support ti isoya Iran mipui te o ni hramte zalen na du in kholaya kan thime kani ti te Islamic Republic ni lovin Iran namtan ding hramte khai ti te oma message pakhata chuan pon lama tangin tuma inrol lo maula kan ding het zelang ti te ombok Iran International in an message donan talana hian then khat chu an tong na hle a President Trump hi Iran mipui huai sente betura hriat tirna te oma he sarkar so sual na hi mu mai su ti te tuma in tual thattu ten in biak pui turani lo tual thattu te chu hrem mai turan ni ti te po om ni in an ta langani Iran International hi Iran ram ep tu party te nena inzom na neya soi media an ni a nimina an thu chua chuan Iran ram chim lam long chol na khopui busera chuan papakhat chuan US President Trump hnena Iran nena inrem na nei lo turangan na video record hnuai in tilhum ni in an soi dan chuan hepa hi Pouria Hamidi ni in minute som vela sei video siamin heta hian Hamidi hian English a thu sain Iran mipui te laka Iran rorel mek tu te tharum thona top theina turin US President le ram dang hruai tu te chu ngena he video in lo hmu huna chon kei chu kom to lowang atia Iran sipai te hian mipui lung oi lo na lan tir tu singliai taman thata Russia le Ukraine in do na le Israel le Palestinian boina ai point Iran tual chung boina kan thi tam zo kani atia Iran mipui te be seina om chun chu America ni thu le Iran mipui te chuan be seina nei tlem to tak zet ni in a soi boka keima ngei po hian beidon na wangin chawk ai theilowa kamu theilo bokani be seitur hmalam hun ka nei lowa ka hnampui te le karam hian hmalam hun be seina nei se ka ti ani atibok he video siam zo hnu lok hian Hamidi hi a in tilhum ni in Iran International chuan an ta langa he hi fin fi nai ro aum lo thungani heti la hian Iran Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan kumtin an nei thin February niriata Air Force Commander te nena meeting an nei thin chu kumina nei pui lova he meeting hi kumsang ha zakwa somriat pakwa tangkhan kumtin khel lovin nei ani thina Ali Khamenei hi atel zia kumin hi kumsom thum pasari chunga tel lo voi khatna ni he annual meeting hi Iran sarkar in an ngai poimo em sipaiten Islamic Republic lakan rin om zian lan tirna huna ngai ania kumina hian Khamenei hi tel lovin IO in Armed Forces Chief of Staff Abdul Rahim Musavi chuan Air Force officer ta chu meeting anei puyani kumsom thum pasari liamta chung khan Khamenei hian Iran ram boruak in thak tam tak pal tlang to a chuti chung chuan he February niriat hun poimo hi ala tel pui zia US le Iran in kar that lo lai taka tel lo ta hian ti tam hle ani Hong Kong media tycoon langsarber Jimmy Lai chu nimin khan kumsom ni chung lung in tang turin a chung thu rel ani a Lai hiram dang hruai tu te nena sarkar phiar ru le sarkar laka helna thu var dara pu ani Lai hi Apple Daily Newspaper din tu le nei tu ani a kumsang ni le somni khan man ani a ni kum khan thiam lo chantirin nimin khan a hremna chungchang puan chian ani ta a athu boi hi kum nga de thon ngai tu hnuwa Hong Kong in hremna na ber kumsom atanga dam chung lung in tan theina huangami ani Hong Kong ko chuan Lai hiram pon mi te nena sarkar phiar rukna amazang hlap tu berania wangin ana theiang berin hremani ti an puanga kumsom sari pariata upa Lai hi British citizen ni in alaka thu boi chu politics thila in beina ni thu asai Jimmy Lai chungchanga Hong Kong court rorel na hidem tu an tam hle a
Committee to Protect Journalism CEO Jody Ginsburg chuan Hong Kong hian dan ro rel na tu chevek to ani voina ko thutuk na hi Hong Kong press meet te zalen na nin hnung lan tir tu ani atia khovel khoi hmuna po journalist te zalen na hi kan be se ya khovel ram tin Jimmy Lai hi chho zalen ani theinan hmal ro se atibok Human Rights Watch Asian Director Elaine Pearson chuan kumsom sari pariat mi Jimmy Lai kumsom ni tang tura chung thu rel hi dam chung tang tura ti na ni he ko thu rel hi anun ronga adik lo bokani ati heti lai hian China thupuang tu chuan Jimmy Lai chunga hian danin dik takin ro warela Hong Kong khopuya dan le thupek thatakin ken ko ani zialan tirani ati thung Japan ram parliament a sarkar bukna vote thaka rorelai Liberal Democratic Party LDP chuan hmun thuma thena hmun ni ai tam vote muin Prime Minister Sanai Takaichi kai hruai sarkar chuan Japan rama ro an rel zel don ani Japan Parliament Lower House member Zali Somruk panga omna LDP hian seat zathum som an la a heti hian LDP hian an ramdan pui en non le dan thar pass turin thuna inan nei ta a Upper House of Councillors in an hnol thei to lo ni in Kyodo News chuan an tar lang in than result pona ni hnuah Prime Minister Takaichi hian nimin khan press conference nei in a sarkar chuan Japan ram leilung le tuipui te humhim turin thei to pa chhuah don ti asoya Japan sipai te le en thatu te ti chak tumani thu a saibok Takaichi chuan man inventum lo ram le hnam chu tu man an tran pui ngai lowang kan ram zalen na te kan ram ri te kan tuipui te kan wansang boruak te le kan mi le sa te nun na te hi thei topin kan humhim zel don atia en thatu te kan ti chakanga National Intelligence Analysis theina kan ti pung dona boina chuak tur vengin kan ram le hnam thatna tura hmala turin kalphung kan siam tharang atibok bazari lo thira wangin kan lome